thir tu le ngai thatu song te chibai vakule ERITREA ram hi kan threto ngaim mitam takchun kan la ngai lo mai the Africa khomol pui chip lam Ethiopia le Red Sea bula omni in Christian te anti du da naramani mahse chu ta chuan thil mak le ro pui taka thlenga satro kate misa kate abenago te chunga thilthleng angkha he rama pastor pakhat chunga hian a thlengani chu tun tom kan video a hian kan en ho don ani ERITREA rama pastor pakhat chu mipui tam takma an hala iso phassan turin an tia mahse a phassan du lowa adota thil lo thleng chuan mipui te chu makti na ngoi tir thuak mai ani he thil hi history bu man lai thon thu mai ni lovin tun keima ani hun nge thleng ania he thil sen na huna hian Christian te chu an ve thina sapel takin an pel thina ni chu pastor ming chu KIFLI ania achunga an che dan chu a rongin a uchuak le ni mahse pathianin he muna athil ti theina arun lan tir chuan engki ma thak veka ama pastor KIFLI tan mai ni lovin chu muna omve song te tan thil ma ka thleng ta ni ERITREA ram hi Christian te tan chuan mun hlo om ber pakhat ania khovel mi tam zok te chuan aram hi hriat pon thangai lo ani ole in ngai sak le in ti du da na hi kumsang ni lian ta chau thleng tur ingai ani chuan he thil hi hriat ve nge yangai ani anram sarkar chuan tan in chu achung le abang mumal nei lovin a siama chu muna chuan Christian te chu an thu buai po ngai tu ama salovin a khung khom thina foreign high degree za som ni zetal luma anda thina chu mun chu zana chuan avot vin tuk le thung thina ni mitam tak chu andam kho chuak zo lo thina adam kho chuak te po ahma angan ni thei to ngai lo ani pastor KIFLI chuan heng zong hi alo tuar to a hlo om zia po thri ani ama ngei po voi ngi ngot mai man alo ni to an man voi khatna chuan nasatakin an vua kar thum chung chu a khal theilo pha nge ni an man voi ni na ve thung chuan thir bom kan soitak chunga khan an da thariat chungot ngai sai nan tan tira he thariat chu hian ni tin I so phaturin an tia a phat ruala a chua thei ngal tur thule anupui fanau te bula a ho thei tur thun ril thina mahse pastor KIFLI chuan ati thei ngai lo ani hetia thariat zeta tan nu hian an chualea kohran mi puite chuan anram chuasan mai tur le tlan che mai turin an ngen chiama pastor dang te po Sudana te Ethiopia te le an him theina tur pianga an tlan che thina ni anupui ngei poin afanu kumlimi le pom chuin a thema ifa te hian pan mamwa irin na wanga I thi chuan tu tan ma so don chuang lo atia ti chuan pastor chuan he video kan le lin lai karel ru khoi em thu churun soi chok ta anupui chu enin katlan chiat chuan tuin nge mi te chu I suwa chung chang hril ta nga kan nun na ai po a hlut zok zia tuin nge hril ta ang ati hetianga rin na nget thuk le sang hi ni kan soi mek thinak ma po I so hi a hlu zo kani tingam rin na chu tan ina chuwa tang thathum nuwa chuan police an local le a tun tuma an local dan hi chu adang ta dai mai ani tun tuma chuan ngoi renga ron man to lovin mi pui mu lai ngei nan run mana an khuwa mun lun lai town square an tia chuan mi song kal khom turin an awa mi te chuan engwa kal khom tur nge an ni ti pon re chuang lawa mahse ERITREA rama chuan sarkarin kal tur ti chuan kal nge angai ni top mai ani chumi nia chuan mi zanga ai tam man run pung khoma sipai te chuan mi pui omna lai taka chuan mun ol zau te mai an run siama ta chuan pastor KIFLI chun nun thruaya akut pani chu ahnung laman khira ahmai te chu avung na sahleya han en mai poin hun reivak lo liam ta khan vuk le kut thak atur thapani tiak mu thayani mahse chuti khopa atur na sa chung po chuan ahmuna omte chuan amit menga fia thaleya ahmela chuan plom pel mu tur om lo wani anti sipai officer chuan aurin na mangin mipui ma chuan thua soita pastor KIFLI chu rin na hlau om tak a the tar thina wangin rampmel mani thua soya chu ba ka chuan sarkar ta narin om turin a in tiam theilo thua soi bokani ti chuan chulai hmuna om te ti tim song thei khop thurun soita
voina hian mani ram aya pathian dik lo thang tu te chunga thilthleng chu in mudon ani atia town square lai taka chuan thir banan phuna ta chuan pastor KIFLI chuan phuar beta ache theilo nan a om le a ke vela chuan chenin an phuar thlat bokani ti chuan sipai te chuan khon war tuyan nun na chuaka bur khat mai po ni lo bur engemaw tan run kenga pastor KIFLI samte athuam no tele atak sapum chu an run lei hu ta a mi pui te chuan hlau thong tan ta a thenan tapa a thenan au buka mahse tu ma chu kal sonan phal lawa chuana an block veka an et lui tir ta ni sipai officer chuan pastor KIFLI chu atop nan hun tha voi khata pelia aurin na nen mi pui te hriat thei turin ti hian a zot le ta a isu phassanin iram tanarin om turin in tiam thei toem tin pastor KIFLI chuan odam tak mahse fia tak sin isu hilal berania kalal pa ni poka kanun na ai point chu isu chu ahluzo kani tina chang ta ni ti chuan officer chuan maital keng tu sipai chu signal pain abuta ngata pastor KIFLI chu an hal ta ni thil pakhat kan soi tu chu heng thil kan run soi tur hi chin chi avekania ataka mutu le thu hretun homa miro pui thon thuemo thon thu phua chok hun engemaw chen nu soi ur le belwak ang khanilovin atak nge thil thengani ti chuan mi pui te chu hlawin an out an nuai maya attention an fa te mi tan hop saka atten kan sia tan tuma mahse sipai ten an hual khat veksi sipai officer po chu kut kuang koina ding ve renga athil ti tum chu nuama ti mel hle ni mahse tu marin phak lovin thila thlengta mai alna satakara chuan pastor KIFLI chu ring takina tong trai ta ni natura awani lova apathian ne na tong trai zo kani chulai muna om te chuan KIFLI chuan bia kani ni nan thria apula om tuwe monen an in bia ni nan soeni atong trai na chuan achung te ta na dir saka an ko hran ta na dir saklea ti chuan mi te makti turin ama ti tu da halmek tu sipai te tan po chu na tong trai bokani pathian chu an mani ngai dam turin dir saka an mi ta lo wara thu tak chu an lo mu ve theina na tong trai sak bokani ni pui te chu an re ta thuap maya sipai te po chu nuam lo an ti tan ve ta a an rin angin thilakal taklat lo mai ani ama point midang an lo hal to thina an mi hal te chu nasa taka talin rap thak tak le rang takin an thi thin tian thria mahse pastor KIFLI chu midang an lo hal to te angani ve ta tlat lo mai ani second som thuma liama minute khat liam le a minute ni liam le a mei chu la al renga mahse KIFLI tong trai chu ala to phei tat lo a o chu la ring tha em ani sipai officer po chu hlau thong tan ta a anaw te chu khon war tui lei bel turin a vin tura sipai te chuan a thu zomin khon war tui chu an run lei bel le ta mahse KIFLI chu ala tong trai sel thawa minute thuma liama minute nga minute sari tiang chuan hun aral zela medical lama tanga clear chuan thil theilo ani mi hring tak sapa ngai tan chu tiang reng a sa chu a rei tak plin chi ni lo mai khuin chu pa nonga vun po rei lo tia akang chengal bokanga anat wang ringot po in second rei lo te chunga ni kho hrelo atluk na thamani mahse KIFLI chu ala nung rengani ti chuan le a aya thil makzok chu lo thleng le ta mai alta chu a mai na run thi ta ringot mai ani khon war tu ila tam le chungin mai al chu a run thi ta thup maya tuine mo a chem lum duak ang mai hian a run thi ta duak mai ani chutia mai lo thi tak nu chuan KIFLI chu chiang takin mu thei ta a bana chuan phuar beina la om renga a thuam no de chu a kang che ne hlea mahse avun chu engtin ma om mi lo thung ani me pui te chu an zita nuai maya athen chu an au chiama athen an tapa athen chu thing thi in chulai muna chuan pathian an fak bokani mi then khat ve thung chu makti lo ta wangin engma soi thelovin an ngoi thua pa nichin maya an mitin thila mu ta kha an ngai tua angai na an threlo hle ni sipai officer chu a hote nen chuan an tlan phei ngala KIFLI taksa chu uluk takin an endika a taksa chuan hliam a omem te ten enfia mahse chu tiang engman mulawani
sipai pakhat chuan KIFLI phurna chu phelta sok soka akuta khurna sat ema wangin aduang poina che theilo wari pakhat dang ve thung chu chulai muna chu na thing thia abianga mitue lu khazoi zoya engthil nge mokan ti tak le ti in atong tamol mol mai ni an phurnan phel nu chuan KIFLI chu alo chaw te maya mahse mak deuin ala tam thlatani ama hal thin tu sipai officer chu amit nge ya en chungin tuna chun ihmutong tiro ka pathian chu atak nge yani ti ihmutoem atia chu officer chuan engtin Mrmchannel ngoi renga dingin thara muta ang main KIFLI chu a en ta tok tok mayani anik na taka chuan adem omlo achan chu amak ve em bokani he pastor hi thi to turani ya leilung dana chuan thi to ngei turani mahse helai hmuna hian an ma ala ding thlatani officer chuan anaw te chu KIFLI man non le turin thu peya sipai motor anor lutin khopui pona tan in pakhatan thruai le tani mahse thilthleng khat chu danglam ta sipai ho KIFLI dim lo taka ti thin te chuan tuna chuan a khoi pon khoi thangam talo za tak le film khur takin an enkol towa pakhat phei chuan arugin ngai damadil mol mol mai ani thilthleng chungchang chu tan ina pon lo khreveya tan in veng tu te po he mi chungchang soi hian an phun sap sap loma mitang te po an in thrin chong ve poka darkar rei lo te nuwa chuan chu tan ina mi zong zong te chuan pastor kang ve theilo chungchang chu an lo khreta vek mai ani azana chuan jail warden chuan KIFLI chu arun kova ama nge in mai chana modu ni KIFLI lo lu chuan warden chuan a local huala uluk takin atak sa te chu entika inbum na thila omem ti te lo ena mahse engma chuang lo ti chuan atopa chuan engtin ngei ti eng magic trick ngei mana ti na zota KIFLI chuan eng magic trick ma ka mang lo kumsang tam tak liam toa mai al na sa takara mi pathum chan chuak tu pathian kha pathian ngei thil ti khani zo ani chuan pathian takani ti hreturina tu cheni ti na changa warden chuan alu thingin ai thilthleng ani lo mai al hi khatiangin na thok ngai lowa chu tiang chen mi hring taksa po khatiangin om theilo atia KIFLI chuan chu chia chu lom ka soi voina thilthleng khathil theilo ani chu wang chuan pathian ti nge yani tin an lo changa darkar khat chuan in koma warden chuan achangin thila zota achangin a ve thlem boka thilthen dan dik tak zo chu nge tumani mahse KIFLI an asoi to ang bak thil danga mu chuak theilo ani anin kom zo chuan warden ril ru chu adang lam na sa hle maya mahse sarkar a hlo wangin KIFLI rin na chu azom ve tanawani KIFLI chu atidu da ngai to lowa chu tiang chein gat te point antidu da ngam to lowani ERITREA ram hi tun ma chuan Christian tamna ramani thina mahse tuna sarkar mek te ro rel dan le ring tu te an man thina pang hian rin na chu dan pona no la lo ni ta a biak in te po ti luina mangin an khara bible chu manin an hal thina mi te chuan midang thriata pathian minglam ring phon lau em mai ni mahse he minia an thil tona wang hian an flok na chu bota a pathianin mei alatagin a chan chuak thei ni chuan eng thil tang nge ati theyang le ti te isu chu leilung dan ti dang lam thei kho pathil ti thei ni chuan sarkar po athut noya adha thei ni ti te chu adil ruwa lo langa karei lo te chungin khopuya mun rang ranga chuan mitlem te te arugin anin khoma kum engemosa rin na lo tlan santo ni pui te chu pathian chakin an tui hal le ta ni pastor KIFLI chan chuak tu pathian chu friat chen le zualan tua arin na nget le chak tak ang kha nei ven du ni he muna om ve nu pakhat chuan a hnu daya pathian la ka hian ka lo be dong to a pathian hi om tak zeta ni chuan kan ram ring tu te torna thleng thin hi ati top tu ra ka ngai thin ani mahse pastor KIFLI chunga thilthleng ka mu khan ka ngai dan lo dik lo zia ka hrechuaka pathian chuan mei ala ti top kher lova achang chuan mei ala kan rolin akal ve sop thina chu aro puin thil ati thei sof dokani ate ni tanina khan net le taila thil chin chia plak te me thlenga KIFLI tan na sel chu biak in ang mai lo ni ta a taw dang te chuan
amat motor rim rimin asel khen thei dan tu chuan laman siam thin ani veng tu te chu midang tengoi tir tu tur ni ma se KIFLI an isu chungchanga soidon na piangin an beng an no chungong ta thin ani chu jela tang pakhat ahming test faye an ti chu politics thilawang in atanga KIFLI tan na sel bulchia omani zana lo ni chuan pastor KIFLI chuan Mrmchannel tangin isu chanchina hril thina damlo te ati dam chungchang te mithia kai tho thu te anuna hlana wanga pathian ne na inzom na kan nei le thei dan te chu a hril thina ni tes faye hi Christian chu ko tanga seilian ni ma se tuna chuan pathian la ka hel em to ni a chan chu na ti tam mai thei tur vei nawa nei thina en kon na tur poisan nei lo wangin a thia chutatang chuan pathian chunga hel ta ni angai dan chuan pathian hi a tak tak ani poin ani chuan ama ang mi hring te chu angai sak ve lo ni na ngai ani ma se zantin mai KIFLI thu soya ngai thak nu chuan aril ru lo dang nam tan ta a zan khat chu Mrmchannel tangin KIFLI chu bia khang thil zong I chungan ti nuwa khan engtin nge pathian ilarin reng theya engtin nge pathian e ilain nga reng thei ti na zota KIFLI chuan mol mang takin a chan chu mai ala khan pathian chu ka kianga oma kamal lo ani ka kianga a ti ka hriat na chuan mai al lam chu min thei ngil tira thuwa soifi mai thei pon ni lo ataka ton ve phot nu hriat chian thei ani voi khat item to chuan chu thila tang chuan eng main a then thang thei to nawang che ti na chang ta ni ti chuan kar thum nuwa tes faye chuan chu tanin chunga chuan I suat ne na anuna hlan ta a kumrei tak chunga a hriat ngai lo churil muan na chu a char ta ni chu muan na chu kan hun to na zira tang lam mai thin nei ve lia kan in hriat a muan na ang kha ni lova pathian atanga churil muan na dik takani sarkar chuan KIFLI laka an che dan chu an na du tok mai lova mitam takin thilthleng kha an hmu to wangin mi puima an ti hlum thei to bok si lo nen anun chu hre taka siam an tum ta ni a fala khung hran na munan thruai ta a ta chuan sel zim le chep zet mai tuk ver po lo mu thei chang na an da a taksan ti na theilo aya aril ru lam tal ti boyan tum ta ni nikhat chu officer chuan KIFLI chu anupui fanau te thalak en tirin an thli thlai reng ti hrila athu oya arin na phat tur le thilmak thing khabum na mai ani ti mi puite ma puang turin atia chutianga tilawani chuan achung te chuan an tor tur thur hilin a vota ni tiang huna hian mi tam jok chu an tlom chok thin renga mani ringot ani chuan ala zia mahse an fa te ti na ta vawan ni chuan adana dang ta dek thin ani mahse KIFLI chuan a fa te thalak chu reingia la han ena a fan nui mele a fa pa te mela han en chuan a bianga mi tui luang zoi zoya officer chu enin ka fa te chu an ngai tu om lawang a chan chu pathian tan nia keile ka chung te himin tina thei mai thei mahse pathian thu tiam chu idang thei lawang mai allaka min veng him ang khan an ni po veng him mayang chu wang chuan pathian in thilmak atina kha dot ani tin ka soi theilo tin chang ani officer chuan thin ur in khalak chu chuata paya mahse KIFLI soi angin afa te laka chuan chet ala talawani ahnuan soile tanin KIFLI an halni khan he officer no pui po hi mi pui zinga om vein engkim kha mu ve veka apasalin KIFLI fa te laka ache tumda na hria chuan tilo turin angen chiama pathianin aven himmi te laka chuan ne na achan thei ngai lo tur thu apasal chu ahrilani anti ti chuan KIFLI chunga thilmak thleng chungchang chu ERITREA rampon lam thlengin mi ten an no hreta a khovel puma mi hring dikna chan vo buai pui tu pol te point ERITREA sarkar chu an norta ni thilmak chungchang chu lo dar zau ta zela heidel rualani tanawani sarkar chu tin pon khir taka ding ta a KIFLI chu an ti hlum thei to si lawa chuazalen na chu an thei chung bok si lo a chan chu an chak lo na tar lang tu anian hlawani tanin a khung zel ri phot mei chun ti tluta a ti chuan huna kal dewanga mi ten an thei ngil chun zum ve mai an be sei ani mahse thei ngirat nekin
at henchin azau tulzoka Ethiopia ramate Kenya ramle Sudan ramate votar selani Eritrea ramla fengai lo Christian de chuan he ram tereu te hian tong trai pui thina khovel hun sang sanga ko ran te poin KIFLI le Eritrea rama rinna wanga hrem tuar te chu thanem ngai takin an tong trai pui thina ni karni duwa chuan administrator thar chuan tan in enkol dan endik turin tan in chu tloa tan in a file te chu endik ta a chung zinga chuan KIFLI case portal veni khamini thilthleng mai al chung chang le thil makte tral overrai tak tan in a khungani dan te chu han chiara KIFLI chu tan in a omtu reni lo ti chu ngai dan ani mahse KIFLI chu a chuangot thei bik lowa zona tam tak om pha don ba ka hat nai na tur thei ani mahse thil ti thei ro chu na ya chu KIFLI anuam deuh zo ka om tir ani ti chuan KIFLI chu khung ran nak mun atangin selpa nga ya da le ta a hun rei tak nuwa voi khatnan a chungten an tlo phal sak bokani chu ba ka tang dang te KIFLI thu soi ngai thatura a sela an kal khom ga ten an phal sak poin a haider sak thin bokani KIFLI no pui chuan tan ina chuan run tlota a nasa takin a tapa ata chan chu a pasala lo chiat to em wang ni lovin a pasal bita chuan enga pu wangani a fapa upa ber kumsom pati mi chuan kapa a hluto kitiem chung ko kan ni na hlo tur khopin I su chu a hluto kitiem tin zona zota KIFLI chuan a fapa chu ko in ka chan reng lo cheu heta hian in tan ko omalom tin I su chu khovel thil dang zong hian a hen zo lowa nakina ida khethiam ve mayang nakina chuan nangma nge in I su hi a hluto kem ti ibu khuna la omanga chumi khuna tan chuan tuna kalo ulok tir che ni hi tin a fapa chu changani inplo thei hun chung chu darkar ni nia inplo hun alo top chuan anopui chuan ko ran than na sajia hrila taw square ama motu te chu aru kanin mu khom thin thu le kha thil mak thena tang khan sarkar poina khaprual lo movement aron chuatak thu hril boka chung thila soi nu chuan khaminia omve sipai then khatte zinga po thil hriat chian saka zona zo thinan oma khonwar tuile tu che zinga pakhat chu zanlaya run kalin amut theilo thu le mai alkara I tong tai lai mil kha zantina hu thu soya arungi bol thin pathian chu hriat chian ve adu thu asoi bokani ti soi chuan KIFLI chu avel chiang leya rin har sa ti ni ama ti tum tu chuan a chandam tu pathian azong ve ta a chu tiang chandam na chu pathian chau lo chuan ati theilo ani chu si pai chandam na tanga lang chiang ta chu pathian in asiam tha theilo khopa cheto om theilo ti hi ni mai an hal ni tanga thariat nuwa chuan Eritrea sarkar kal phung chu rampo na tanga norna wangin adang lam ve ta hreta ramzalen tak ni chu la hlat le ma se mitang then khate ro chuan chua chu zinga chuan pastor KIFLI portal ve ni tan ina tanga chuani chuan mitam takin an lo muaka a chung te ko ran mi pui te le an hal ni om ve then khat pon lo tel ve ni tan in kota ama mok tu te chuan pathian fakna han sarual thuk thupa tan in veng tu te chuan an run ena mahse an run in run lo thunga athen chuan run zum ve mai an chak ni na lang zo kani KIFLI chuan chu tan ina chuan hun rei tak chung o tur danglam na thena mi te thinlunga chinunga tuwa nakin loka chuan run thang lianin ra ana chhuwa don ani ahma sabera an ina tloa anu pui fanautenin anin pu awong vonga ti chuan an tong traya pathian chu arin omna wangte aven himna wangte le an chu ko a hruai khom le wangtein lom thuan thril mol molani mahse KIFLI chuan a hla tho tur chu ala zo no ani ti hria Sunday lo thlen chuan ko fran ho ma ding le ta in khat tlatin mien local khoma athen chu ring to plun ten nia athen ro chu a chan chin thria thil hriat chian cha ka lo in khom ten ni boka sarkar official ama in thatu claim an om ve boka mahse KIFLI chun enga ma ngai lo aron ding chuaka sarmon nung le thil ti thei em mai ron soita heprai tlangwal pathum mai ala an peidu te chungchang kharun soin
pathianin mai allaka min chan him hi atum berani nawa kan nena omtat min tiam zok ti mi te na chuan hril non le ni in khom ba na chuan mi engemoza churun pen chuakin annun I suat ne nan plana an zinga athen chu pathian omring ngai lo ten nia athenero chu ahminga Christian ni chunga rinna la thutak lem lo ten ni KIFLI pathian thil ti theina ataka tong to tu testimony soyan ngai khap nuwa chuan an mial thei to nawa an pum ta ni ti chuan ama thil ton chung changa pakaya bana an phur laya om dan te khonwar tui an leilaya om dan te an halaya avunin meisa engma a hriat no thu te soya mi pui ne na chuan in ngai to na ka hria kha thil makha mi bi pastor le tharau mi te chunga achau thleng turin in ngai nei te ro mahse chu adik lawani mi bi kan iwangin pathian in min chan chuak lawa nangma ni le kha mi nia town square pung khom zong ten pathian nung nge nia thil mak ala ti renga arin omin ti theilo ti theitu ani ti an hriat theina na ni zo ti na soyani tablo reng an omlova pathian an faka athenen pathian naman hoi pha bokani an in khom na chu in khom na pa ngai ang ni to lovin pathian nung ne na in to na ni to so kani mi pakhat khamenia sipai unit jinga telve chu mi pui ma lo kalin KIFLI lam chu run pana mi te chuan aman lo hriat to wangin an phun murmura he pa hi khamenia ti tum tu te singa mi khani sia enge heta hian ti vele ti nanin zotani chu sipai chu KIFLI ma chuan thing thin a chap ta khonwar tuin ka le chia meital talin hal rum che katumani engtin nge pathianin min ngai dam thei te dudang engtin nge nangma point min ngai dam theiang atia KIFLI chuan abula thing thi ve pain sipai pa kau ki avuana odam takin unau pa ke ngei po mai allaka min chan chuat thei chuan nangpo ithil ti sula tangin a chan chuak thei cheni isu chuan ithil ti man kha lo pe dei to kumsak ni liam to khan angai dam to chia iti ve tu zong chu amarin mai hiani ti na changa ti chuan chu sipai chuan in khom zong ma chuan anun isu ne na lanta KIFLI nen chuan anin ku ta ni mi pui te chuan kut beng le pathian chuan moin an lo chhon ve boka chu ni chanchin tha thlen dan chu hei hi mel ma mangai na chu nia ti thei lo kha ti thei alo ni ta ni chu mi nu thaeng moza chung chu ERITREA rama ko ran te chuan harnan dong mola ti du dana kara te soisak le kutur na kara te sarkarin thei top chua me tum reng chung poin isu ring tuan no pung zelani nial ron loin pathian thazia le ro puizia an mu to tlat wangani KIFLI chuan an man le thei reng ani ti hrechumin athu hril chu chhun som zela anu pui chu hlau tho em thina mahse chu ti rual chuan apasal chu pathianin chu tiang turata na akawani ti a hrethiam em thungani sipai pakhat isu ring tu ni tura in peta kha ahming chu samuel ania alo pian thar du chuan ko khana thuril tu teima berzinga mi lo ditani angai khadu tu piang nena athil ton chung chang kha hril zel thina mi te nena chuan he pai tha kalo tum to a mai alina bo kha vek lai ka en renga engtin nge adam chua thei ti kha scientific takin approve theilawani mahse molmang takle ani na taka chuan pathian ti nge yani khatianga pathian tak zia le thil ti thei zia ka huta ka chuan ka ngai tua chen le zuala ngai ani ti ka hreta ni tin a soi thin ani samuel testimony ro pui big na em chan chu ale lam pola tang thin ani wangani Christian chung ko tang a sei liana ring tu ni tura zir tirna dong thin mi ni lawin nasa taka Christian na ado nuwa thil mak soifia bei theilo tong tu ni harna thleng chuan sarkar how tu te beng por hen ta thuaya until free ta wang chuan an lom lo hle ni chan le danan dap ve ngala ko ran throi tu te manin anin mu khom na te an valu chil thina mahse ring tu te chu an dang lam to a tu na chuan hlau nan nei to lawani pathian thil ti theina an mu to wangin tan ina tan emo thina hial pon lau to lawa a chan chu pathianin a om pui don ti an hriat wangani KIFLI po a chuat nuwa voik ni lai an man non le to a
an manapiangin rampona tangan norna alo omve ngal sat zela han chuale nge thina ni sarkar point KIFLI manchu achan chin le athuril ti tar zauna mai ni tian thrathiam ta a an manapiangin testimony thara nei sia di avoi ni na an man non le tum chuan thil sin chia tlak deuh mai khenga oma tan ina a case boy pui tu officer chu town square an hal nia sipai officer thau khani mitang ho ninga ena KIFLI ninga mu chuan a kut chu khur dura hoi chuakin KIFLI chu ena ala ferengani azoite in nang hi khaminia a hanti chuan KIFLI chuan o kang theilawa khakani e ti in odam thlapin alo changa chuta officer chuan ka hethiam lo ani mi an thilai ka lo muthina mai in mi hring taksa angai sak theidan ka hmu to thin I chunga thilthleng ro kha chu thil theilo ani ti in an doi o chuata ni KIFLI chuan chu tak chu lom leilung dana chuan thil theilo ani ya mahse pathian chu leilung dan chunga leng ani leilung danin a huwa phak lo na omani ya ani chuan leilung dan te hi aduang zo kani tin khamili po khan thilpoi mo tak mu tir che du wangin leilung dan penin arun chetani ti na changa chuta officer chuan eng thilpoi mo ti na zota KIFLI chuan a hmangai che ti hi mole thilpoi le ara phak tak ti thinin ami te ti na thin mala pathian chuan nang ne na kin lai chi na nei la tu rela ala chandam du ren che ni khamini thil makha keimin chan chuanan mai ani lawa pathian takani ti hriat tir che du wangin ipma alo in larani ti na changa chu officer chu ring tu in penga lo ma se KIFLI chu warning pe na chu atirani tin ring tu ten answer ne zel dana chuan chu officer chu mi soi sakna ai nam tloi le ngai to lawani anti ama chuan danglam na thleng tana chinung chu ama atiak tan ta ni voina chuan ERITREA rama ko ran te chu dawda la le hrem na kara pon thang zela pastor KIFLI po a nangai thokin thu phil zela anun chu chanchin tha wangin engtik lai po chan thei rengalani afa pathum te po tuna chuan puitling toin arong bol na laman kal feka an parin na hun har sa le hre om tak kara fia online mu thin na chuan rin na het le tlo taka nei tirani pastor mai na kan theilo chungchang chu khobel hun sang adar zela human rights pol te chuan chin chein chanchin bulian ho poinan cover boka chung chu khomol pui sang ko ran te chuan an lo muwa mitam tak chuan he thira wang pian rin na an lo nei pha bokani mahse KIFLI an afriat tir tu che chu he thil makhi ama chungchang ni lovin pathian chungchang zo kani pathian chuan thil makala tirenga ami te alaveng him reng bokani ti hi pathian chu mai al le thil so oma tai lai poin in kana tla kala ni renga ahringa shanin mai al pa chon lo mala nang manuna mai al ila ma chon ngei dona Yesu rin hi ahlok kha kem ti le pathian rin hi afin thak chem ti in zo hunala omang chutiang huna chia chuan tharau lam rin na tang no chuan mu fia the ni don lo wani KIFLI an he thilthleng chungchanga ngai thatu te ne na athu cha chu mol mang te ni pathian chu arin omani ti song hi ni pathian chun mai al min lak yin sak kher lawa kan ne na thin zo kani tin achang chuan amamo ngoi tu te hmu turin thil engemo mi hring te ti ve theilo ti thin bokani KIFLI nun ti chetu ramai an hal chu chuan tam tak chunga he rama thil makro pui ber khenna man ruwa lo te zo kani hole he video hian I tharau nu na khoi ve ni chuan kan channel hi lo subscribe la pathian rin na le bai sei na chanchin ngai nom tak lo ngai tha thin don nia to tu matan chuan khati song khani le phose video dang kan in mule theu don nia